The Positive Introvert video entute chibai vek ule. Lirnghing hi ven theih a ni lova, keimahni theuh erawh kan inveng thei. Kan zavaia kan hriat tlan atana pawimawh em em. Lirnghin hma, a nghin lai leh a nghin hnua awm dan tur video mumal tak Mizo tawng ngeia siam thain ka hria a. Lirnghing lo awm chhan hrang hrang te kan hre duh a nih chuan comment lamah min lo hriat tir ula, kar leh lamah video hrangin zirchianna tihchhuah ka lo tum dawn nia. Tun hnaiah lir a nghing ta fo mai a, eng hunah nge a nghin leh anga a hma aia nasa zawkin a nghing dawn nge dawn lo tuman kan hre lo. Lirnghing hian mi hausa leh rethei, naupang leh puitling a thliar si lova, chi aia thlabar mai lovin hriat tur pawimawh te kan zavaia kan hriat tlan a tul tak meuh a ni. Tun hnaia Mizorama lirnghingah nunna em chan awm lo mah ila, chhiatna tam tak a thlen tih kan hre theuh awm e. Khaw thenkhatah phei chuan a nain khawtlanga chi aia buai te pawh kan awm hial a. In leh biakinn te sawi chhiain a khi ter tuar a. Kan hlau a kan chi ai hi a awm viau mai. Mahse i chi aia i panic vak avang khan a nghin loh phah dawn si lo va. Chuvang chuan he video a ka sawi tur te hi ngun takin lo ngaithla la, i dam khaw chhuah phah hial mai thei asin. A hmasa berin lir nghin hma a inpuahchah dan tur han sawi ta ila. Lir a nghin hun tur tuman kan hre lo va. Mahse, a nghin hmain eng emaw chen kan lo inhmakhua thei. Chung te chu, pakhatna, kan in leh kan room-a bungraw dah dan siam rem. Eng hunah pawh lir a nghing thei, zan lama nghin chang pawh a awm fo mai. Darthlalang keh te hi a hlauhawm avangin tukverh bulah khum dah loh tur a ni. Kan khum mai bakah kan awm tamna, thutthleng bul velah thil tla thei emaw, pangpar pot leh thil rit tla mai thei dah loh tur a ni. Bel bawm, thawmhnaw bawm, showcase leh aquarium te hi a theih chuan strap ngheh emaw kilh ngheh tur a ni. Darthlalang leh keh thei lam reh reh chu shatter proof bel thei ila, a keh palh pawhin min at lo anga hliamna tak kan pumpelh phah thei ang. Shatter proof kan nei kher lo a nih pawn cello tape in X angin emaw bel thawk thawk ila, tichuan a lo keh palh pawhin a keh them kha a tlak darh loh phah dawn a ni. Pahnihna, Electric leh gas main switch a off dan thiam. Lirnghin nasatna hmuna awm ten gas kan hman loh lai chuan cylinder a off zel a him ber a, a bik takin zana kan mut dawn phei chuan off ngei ngei tur a ni. Naupang te pawn gas cylinder a off hi kan thiam tlangpui ang a, electric main switch, cut out emaw MCB emaw a off dan pawh kan thiam vek a ngai. Lirnghin laiin gas leak leh electric short avanga chhiatna nasa zawk thleng thei laka kan him nan, Heng gas leh electric off dan te hi naupang ber thlenga kan inhrilh hriat a tul. Electric short a awm palh a automatic a in off mai thei. MCB hman hi a him hle bawk. Pathumna, mamawh dah khawm. A theih hram chuan chhungkaw tinin backpack pakhat, emergency a kan hman mai theih tur nei theuh ila. Hetah hian torch light, first aid box, tui leh ei tur pack, puan sin tur, whistle leh kan ngaih pawimawh dang dang te dah ila. He bag hi lir nghingah kher lo, rikrum thil dangah pawh a tangkai viau awm e. Tin, Mizo ten kan ngaih pawimawh em em loh, fire extinguisher hi in tin inkawl thei ila, a hman dan thiam vek bawk ila a tangkai hle ang. Palina, chhungkua inpuahchah. Nasa taka lir a nghin a, darthlalang keh thawm, thil tla ri rum rum leh mi au che teng tung te hriat meuh chuan kan hriat sa te hi zawma hriat reng a har viauin a rinawm. Rilrua thlabarin chi ai a awl dawn em a, chuvangin rilrua inpuahchah a, ngai a lo neih ve deuhna hian nasa takin hma min sawn tir thei ang. Lir nghin huna chi aia kan thlabar mai loh nan chhungkua a tih tihnaah lir a lo nghin huna awm dan tur te, tih tur leh tih loh tur te sawi thin tur a ni. A nih loh vek pawn he kan video hi uluk takin en vek ila a chiang ber awm e. Tin, kan room tina bihrukna tur hmun him kan lo ngaihtuah lawk sa hian awmzia a nei thui thei hle bawk ang. Pangana, chhiat tawha mi contact dan hriat, puitling mai ni lo naupang thlengin rikrum thila Police Station, Fire Department leh Emergency Response Team te biak pawh dan kan hriat vek a tul. Lirnghin laia awm dan tur. Lirnghin laia pawimawh ber chu chi ai loh a ni. Rilru fim leh kim takin i thlirin i ngaihtuah tur a ni a, khawi hmunah pawh i awm thei, kan awmna a zira kan tih tur te sawi leh ta ila. Pakhatna, inai awm laia lir a nghin chuan. Thutthlengah i thu emaw, khumah i mu emaw a nih chuan lukham emaw, throw pillow emaw, cushion emaw, lehkhabu leh thil sakhat eng pawhin i lu khuh ang che. Chutiang chu i hmu remchang mai lo a nih chuan i kutin i lu leh i nghawng i khuh ang. Tichuan dawhkan hnuaiah emaw, khum hnuaiah emaw, bangkilah bawk khupin emaw thu kun ang che. I kuna i lu leh i nghawng i khuh hian i vital organs, i awm bawra i thin, i kal, i chuap leh i lung mai bakah i lu bawr kha i veng him dawn a ni. Kan tih dik loh tlangpui chu din emaw tlan chhuah tum a ni. Kan awmna in a hlui viau emaw, a chim a hlauhawm viau a nih loh chuan tlan chhuah miah loh tur a ni. A bik takin Aizawlah chuan kan awmna a zirin tlan chhuah aiin inchhunga awm a him zawk. A nghin zawhah erawh a nghin leh tak thutin hmun rem leh him zawkah i tlan chhuak thei ang. Pahnihna, Puipunna i awm laia lir a nghin chuan Puipunna, Biakin, Stadium, Class, Hall, Dawr, Office-a kan awmin eng emaw thleng se chi ai a awl bik. Midang chu buaiin tlan nuaih nuaih mah se, nang chu i thutthleng emaw dawhkan zawl aia hniamah kun la, i lu lei nghawng khuh leh tlat ang che. Lift emaw step-ah emaw kalin chuang lo la, tukverh leh thil tla mai thei lakah inthiar fihlim rawh. Lirnghin laiin chhuah tuma inchil buai hlawm hle a, chi ai miah loh tur a ni. Pathumna, Pawnai awm laia lir a nghin chuan tlan kual chiam loh tur a ni a, inchhunga luh pawh tum loh tur. Electric hrui leh thir ban hnuai a awm lo la, thil tla mai thei a awm em en kual la, hmun thawveng leh awl a awm hnai vai a nih chuan fimkhur takin pan la, chutah chuan a hma ang bawkin kun chungin i lu lei nghawng khuh leh ang che. Thing leh lungrem chim mai thei bula awm loh tur a ni. Palina, lirthei chunga i chuan laia lir a hnin chuan chi aia tih chi loh hle ang. Lir hning inchhiatna a thlen aia nasa zawk accident tawh a hlawhawm hle. Rilru fim tak put a ngai. Rang takin lirthei dangin an sut buai loh nan che kawng sir, lunglum leh thil tla thei awm lohna ah ding la, a hma ang bawkin kun chungin i lu lei nghawng khuh leh ang che. Lir hnin zawh hma chu lirthei chhuahsan miah loh tur a ni. Two wheeler kan khalh lai a nih chuan Kawng sirah side vat la, kun chungin i lu lei nghawng khuh leh vat tur a ni. Lei dawh chungah emaw, a hnuaiah emaw din loh tur. Pangana, ram, lo leh huana kan awm laia lir a nghin chuan lunglum, leimin leh thing tla thei lakah inven tur a ni. Lir nghin nasat dana zirin kan hna te kalsanin in lama kan chhungte kan ngaihven vat tur a ni. Ngaihven ngaia an awm kher lo a nih pawhin anmahni zawkin min lo ngaihtuah viau thei a, chanchin inhriat tir vat a sual lo vang. Lirnghin zawh a awm dan tur. Lirnghin zawh hian ngaihtuahna a buaiin hamhaih a awl khawp mai. Chiang taka inngaihtuahin hengte hi kan zawm tur a ni. Pakhatna, nangmah leh i bula mite check hmasa ang che. Lirnghing na tak intuar a nih chuan nangmah leh i bula miten hliam leh pem in nei leh nei lo en hmasa la, a tul angin tuamin enkawl nghal ang che. Pahnihna, gas leh electric main switch a off. After shock a awm thei a, a aia nasa zawk thleng thei reng a ni. Gas cylinder a off la, electric main switch a off bawk rawh. Gas rim i hria a nih chuan tukverh leh kawngkhar hawng tho veng la, meizial zuk emaw, mombati, nawalh leh lighter hman miah loh tur a ni. Pathumna, tul lovah phone hmang suh. Lirnghing status hmang hmasa nih tum hrim hrim kan tam thin khawp mai. Phone khawih aiin kan sawi te hi tih hmasak a pawimawh. A tul tawpah lo chuan phone call hman miah lo tur a ni. Emergency tak taka phone hman ngai. In chimina delh leh chhiatna tawk tak tak te line i kian ang u. A ruala phone kan hman vak chuan line a indaih lo ang a, tute mah kan inbe mumal thei chuang lo ang. Palina, i awmna fimkhur rawh. In chim, chim belh mai thei emaw, thing leh lung chim thei bulah awm lo la. Lirnghing hian lei a sawi nghet lo va, a nghin hnu rei fe thlengin lei min leh lung chim a siam thei. Tin, electric ban emaw, a hrui emaw lakah kan fimkhur zual tur a ni. Pangana, tlawmngaih a ngai, tlawmngaih dan erawh kan hriat a pawimawh. Hetiang hunah hian a bik takin naupang leh kum upa te mai bakah rualban lo te kan ngaihven leh zual a pawimawh. Mahse, fing leh fimkhur takin hma kan la thin tur a ni. Phili si lo hmanhmawh takin kan tih tur te kan ti ang a, hlauthawng leh thlabar, rilru lama shock te an awm pawhin hnem thiam ila, a eng zawnga thil sawipui hram hram tur a ni. In chim emaw, thing leh lungin a delh te an awmin Fimkhur takin hma kan la tur a ni. Mahni remhriatna ang anga kan lo tih ve buan buan hian kan hnawksak zawk thei. Khati zawng kha lirnghin hma, lirnghin lai leh lirnghin hnua kan awm dan tur pawimawh tak tak te chu a ni a. Kan hlawkpui a nih chuan comment lamah min lo hriat tir ve ngei ngei dawn nia. Tin, he channel The Positive Introvert hi channel thar la tlang zarh miah lo a ni a. Subscriber kan mamawhna a sang zual hle a, khawngaih takin min lo subscribe a, min lo like sak ve kan beisei a. Tin, kan video hmasa tlem te a awm bawk a, chungte chu min lo en sak bawk dawn nia. He video hi tute pawn a kan hriat tura pawimawh a nih avangin puitling ten kan lo en a nih chuan kan fate leh kan chhungkua naupang zawk te entir ve theuh ila. Tin, naupang lamin kan lo en fuh a nih chuan kan nu leh pa te, kan pi leh pu te kan entir ve ngei ngei dawn nia.